Ole ngai thatu te amasa in chibai le ve kule tuntuma chuan clear car pakhat a cheng meiche naupang Alisa I chanchin ngai nom tak mai kalo soi dawn ani man lai hian tuipui hla em maya chuan clear car pakhat danglam le mawi em mai hi a uma chu clear car hming chu Sulasia ti ni in chulai hmuna chuan ramcha chitin reng mawi le makdang dai tak mai te pangpar mawi chitin reng mai te le nimhring mawi tak mai te anom treu mai ani chu clear car a cheng ramcha chitin reng te le tuipui chunga om nungcha zong te chunga chuan meiche naupang hmel tha le fing em mai Alisa chuan ro a rela Alisa chu naupang te ni ma se a fingin a rem she em a magic thil ti theina hi anei boka mangai na le khongai na ne na ro a rela wang chuan a ro rel na hnuaya chuan mitin te chu an thla amuangin an hlim tlang hle ni nikhat chu Alisa hna chuan tuipui chunga tangin sanghalian huel hi aron kala Alisa chuan tuipui chunga cheng nungcha hote chu an thatlang em ti te alo zot ngala huel chuan Alisa hna chuan midang zong te chu an thatlan vek thu soin si hor se ro chu ataksa a natna anei thu te a soita a Alisa chuan chutia dam lo te an omani ti a han riat vele chuan huel chu lo zui ve ngalin tuipui chung lama chuan seahorse chu chanpui turin an kal dun ta ngalani nasa taka adam lo awang chuan seahorse chuan a om hun chu alo kal chon san pe mi alo hi alo ni a Alisa chu seahorse bula chuan vakal ngalin ataksa nalaya chuan akut chuan han khoi saka ama magic thil ti theina hmang chuan choble chilin seahorse chu alo dam zui vele ta ngalani chungkhat chu Celestia thliar kara chuan chunglai vela cheng nungcha ho zong te dan chuan infiam na ropui tak mai hi Alisa chuan abua sai saka tuipui chunga cheng nungcha tin reng te le chulai thliar kara cheng ramsa chitin reng mai te chu local khomin an zawai mai chuan an hlimin an phur tlang to hle ni ti chuan Alisa I kai ruai na hnuaya chuan in elna chi hrang te an han ti ve tan ta a zong te hote chu thupuang tua lo tangin in elna chu an ni ho chuan thiam takin an lo kai ruaya in elna chi hrang te chu tuipui chunga cheng nungcha ho te tan le thliar kara cheng ramsa ho te ta na chuan an bua chei hnu in luman te an han sem ve boka an zawai chuan nuaman ti in chu an infiam na chu lokhlak an titlang hle ni Alisa chuan thil ti theina chungchuang tak mai nei lung hi aneya chu lung thil ti thei mang chuan chunglai vela cheng ramsa ho chitin reng tan chuan eitur tuinai tak mai te alo hlui thin ani Celestia thliar kar changa ram hnuai hla tak maya puk pakhata chuan doi thiam o hi a chenga chu doi thiam pa chuan Alisa I lung thil ti thei phel le lam chu alo kol ve boka chu apa hne na changa aro chun ni in a phel le lam chu khoilai hmuna emo aum ngei do na ni ti hria in hun rei to taka chang khan aum na tur chu zongin alo ngai tu ave char thin ani doi thiam o a chuan thui hruai pakhat hi nei ve in chu a thui hruai hne na chuan chu alung thil ti thei phel le lam chu khoilai hmuna nge a awm a rin te a han zota ani chuan hun rei tak mai a han ngai tua wang hnuah chuan mun hla taka thliar kar ro sana chuan a awm nge ni a hria thu o hne na chuan a soita a o a po chuan
a magic thil mu matang chuan a han zong gwal chin vel ve ta a ani po chuan a magic thil mu matanga a han zon gwal fe nuwa chuan thliar kar ro san hmun pakhata chuan chu a thil zon mek chu a nge ni ti a hre thei ve ta ni lungthil ti thei phel le lam chu doi thiam o a chuan a nei the ni nga chuan ama chuan magic thil ti theina ro pui tak mai nein tui pui zong zong le khomwala cheng zong zong te chinga chuan hotu ber ni in thu nei na tu ma na an nei ve thei lo chu a nei do na ni ti a hria da wangin eng ti kong zong po in chu lungthil ti thei phel le lam chu ne nge atum ru hle ni ti chuan doi thiam o chu zawa chi khata ama chu in chan ti rin a thui hruai ran nung te reuh te mai nen chuan ali sai te chen na thliar kar omna lampan chuan an thlok chuak ta a sela chia thliar kar an va thlen chuan zong te le ran sa chi dang pakhat chuan lo hmu nga lin an mani mi le sa an ni lawani ti an lo hre ve nga la chu wang chuan an ho tu nu ali sai hne na chu thu chu an chil ngal wat tha in an hria a chu wang chuan doi thiam o a savalema chang le a thui hruai pakhat chu ali sai hne na chuan an kalpui ve ta ngal ani doi thiam o a chuan ali sai hne na chuan mihring te lunga changa chulai hmun chu ron pan an ni thu le ama chu a upat to em awanga hmun danga kal the ani tho lo thu te soin chu a thian pakhat nen chuan an chinga chuan chen tir ve mai turin a han ngen ta a ali sai chuan doi thiam o a chuan lema chang mai ni ti a hriat miau lo wang chuan angen na chu alo rem ti saka an zinga chuan lim tak le thlamuang taka cheng ve turin alo soma in thlashung reng lo turin a hril zui ngal bawk ani ti chuan chuta tang chuan doi thiam o a sawa a chang ta le a thian chu ali sai te chinga chuan an cheng ve ta a doi thiam o a chuan a thui hruai khemi hne na chuan lungthil ti thei omna chu lo zong char tura hrilin chulai hmuna cheng mi te chuan an mani chu rin hlelna an nei mi a lo na tura film khur reng turin a cha zui boka khemi a chuan arung te chu adu huna a thlak dang lam the wang chuan atan chuan lungthil ti thei omna chu zon har salo tak mai hi ani a mun sang ate chuan kalkwal velin mi te chuan arung te an lo hria reng thei lo na turin ain thlak dang lam kwal reng thin ani tum khat chu zong te hi ali sai bula chuan ron kalin sajupui war pakhat na taka ain hliam thu le a chanpuina amamo thu arun soya ali sai chu rang taka local ngalin thingkung pakhata a thu ruk lungthil ti thei chu a han la a sajupui war chanpui tur chuan akal ta ngala chutia thingkung atanga lungthil ti thei ala lai chu englai mai puwa lo en thlareng tu khemi chuan lo mu fu in alo chin chia ta kar maya ali sai chuan lungthil ti thei manga chu sajupui war hliam tuar chu ati dam hnuwa chuan thingkunga chuan abada le ta a ama lo en thlareng tu anomani ti hремia lo le ngai that lo na pu nei mia lo chuan chulai hmuna tang chuan akal son le ta ngala alisa hi akal son rual chuan khemi chuan chu lungthil ti thei chu lo la ve ngalin abos doi thiam o hne na chuan rang takin akal pui ta ngalani ti chuan doi thiam o hne na chuan lungthil ti thei a zon hmu to thu chu hrilin a han pe ta ngala chutia a thil zon ber a han hmu ta ka chuan doi thiam o chu ain thup angai talawa ani na dik tak anga chuan in chan tir le in chu lungthil ti thei chu ama lo nei sa tu a phel le lama chuan a han wa ta a ti chuan chu lungthil ti thei chu a ngonga chuan orin
chu thliar kar a cheng mi te hma chuan a han kal chhuak ta a an hnenah chuan tunah chuan lungthil ti thei nei tu hi kani to wangin he thliar kar pumpuiah hian tuna tang chuan ro rel tu kani to dawna nangni ho hian in du emaw du lo emaw in lalatana ke hi min lo pom nge angai ani tiin a sui ta a chu thu chu an han ria chuan chulai hmun a lo nung cha chitin riang te chu an hril a haiin an vai chuan a thung tlang hle ani zawng te hi lo tong chuakin dawi thiam awn hnenah chuan ni lo eng ti kawng mai in nang hi helai hmunah hian ro rel tu hi ni lawang alisai chau hi kan chingah hian ro rel tu ni turin kan duwa ani reng bawkang tiin a lo soya chuti lai chuan alisai po in chulai hmun chu a rawn thleng ve ta a adin hmunah chuan ti thei engma a nei ri bik lo awang chuan dawi thiam aw a thil ti dan te chu tha ti lovin a ngai dan ni lo hle mahse engma zui lovin an chingah chuan a rawn ngawi ve reng mai ani dawi thiam aw chuan chu thliar kar a cheng ramsa ho te le tuipui chunga cheng nung cha ho te hnenah chuan in lalnu alisai chuan in tan ro ala re le thei du ni mu chu i han enang miang tuna tang chuan in lo in nga ve na in lo chuan em thin alisai hi kamitang ani to don ani tia soin chu lungthil ti thei mang chuan alisai chu thirbom chunga hian atan tir ta dai maya chutia an lalnu ber alisai thirbom chunga a han tan tak dai awang chuan chulai hmuna nung cha ho zong te chuan hri an ti in an lungai tlang hle ani chutia alisai thirbom chunga ni ngemaw zat a khung be hnuwa chuan dawi thiam aw chuan chulai hmuna cheng ho hnenah chuan ole tunah chuan in lalatan ke hi min pum to donem tiin a han zawr le ta a mahse alisai le ramsa dang zong te pawh chu dawi thiam aw hma a kun du le an lala pom du tu ma an lo lova alisai chau lo chu tuma an lalatana an pom don lo thu an vai chuan an lo la soi ve tang thawani chu chuan dawi thiam aw chu a ti thin ur zual ta hle maya a dawi hmanga me al chiam chuakin chu thliar kar chu a hal al ta chiam maya chu mai pawh chu la du tok lovin tuipui chunga cheng nung cha ho zong te pawh chuan nasa taka an tuar ve nge theina turin tuipui chunga chuan tur thalo tak mai te a leilu chiam mai bawk ani ti chuan dawi thiam awan a tuma nge chuan tuipui chunga cheng nung cha chitin riang te chuan nasa takin an lo tur pha ta a thliar kar lama pawh chuan chiatna nasa tak mai a lo la thleng mek zela chuta zet chuan tuma chu alaka chuan an lulul ngam to lo tura ngain dawi thiam aw chuan thliar kar a cheng ramsa te le nung cha ho te hnenah chuan ole tuna chuan engma ti thei in nei to lo hi in du emaw du lo emaw nangni ho hian in ro rel tu ni tura min pom nge hi angai to ni tiin an hnenah chuan a han soi le ta a zawng te chuan eng tin nge nang hi kan lal ta na kan pom thei te ilo be se zuk kan zinga ilo kala tangin chiat na le har sat na min ron thlen sak char mai chu ni hi hetiang mi hi eng tin nge kan lalata na kan du thei te lulang che ni tiin alo soya alisai po chu ami te tan chuan lo tong chuak ve le in dawi thiam aw hnenah chuan hetianga kan chena thliar kar le tuipui hi iron suwa sam char mai ni chuan boruak te hi alo thiang hlim lo watanga chuan nang po hi boruak thiang hlim lo tak mai hnuaya chuan rei tak idam thei bik donem ni khongain ngai tua chiang la kami te hi torzui tir zel to lo turin kangen che ni tiin dawi thiam aw chu
a thil ti te chu top to turin angen ta a ma che doi thiam o a chuan an lalata na an thlan hma lo chuan a thil ti te chu a top chan mai do lawani ti lantir na turin an pi a lungpui chu a han ti khile ta phop maya chu lungpui chunga chuan a thui hruai khemia kha alo om reng mai chu ni in ani chuan doi thiam o hena chuan ma char min ti hlum thela lo mole ti in lungoi bak lo chungin alo soi nanga ma che doi thiam sual tak mai o a chuan a thui hruai ngei po ina tuar don po ni che ama ta na hlok na tur ani don pho chuan poi ti na engma alo nei reng lawani ti chuan chumini a chuan alisai le a thian then khate chuan ro relin ti dan tur te an han ngai tua hota a an jinga pakhat chuan alisai hena chuan engtin nge mo kan han ti zel don le o doi thiam o hi abe don du mel si lo hetianga kan chen na mun hi min swa samsak zel mai ani chuan tu na changa reilo te a hi chuan kan tan chen ngai na aum to don lawani ti in lungai takin a han soi ta a alisai chuan ti dan tur kong khat chawa ani hi kan lalata na kan pom to thu kan soi mai angai ani ati a ami ti ho chuan chu an lo pom lo tlang hle maya engtin moi ti ke ni ho hian he mi sual tak mai hi kan jinga ro rel tu ni turin kan lo pom mayang mo ti in lung oi lo mel tak mai in alisai chu an zota alisai chuan lungai ma te chu ke man ti dan tur chu ka shalom kan lalatan kan pom tak don ti na ni hleinem alung oina turin kan soi mai don chawani he doi thiam du am le swal tak mai hian tuna hian kan lung thil ti thei hi min kol sak ri ma che aman dan tak a se chuang hleinem ti in an hne na chuan a choi ta a ti chuan ro an rel zo nuwa chuan an thutlup na te doi thiam o hne na shil turin doi thiam o chu an papan le ta a ani chuan an hne na chuan enge in thutlup na chu ni ta le in lalatan chuan min pom thei to do nem ti in alo zot le ngal vata zong te chuan ke ni ho hi na sataka min ron nek chep ta ka wang hian du thlang thei din hmuna kan ding to si lawa chuwang chuan kan du emo du lawemo kan lalata na kan lo pom mai che angai ta ni hi ati a tui pui chunga cheng nung cha te huel te le midang ho zong te po chuan ke ni po in kan lalatan kan pom to che ti in an vai chuan an lo soi rual ve boka chuda chuan doi thiam o chu ti fu in ti em mai le in ti thei tak chung chuan ring takin anui ta huwa maya a thian khemi hna chuan elo siamo khemi he karwa man na hi a fu hle don ani ti a ma poin kalau shilsa to reng che kha tuna chuan he thliar kar pum pui maya hian ro rel tu kanita e ma che heta hian kala tu tok mai don lawa khovel pum puya hian ro rel tu ni katum tlatani ti in asoya chutia a han sei zo vele chuan alisai mi le sa te chinga pakhat chu doi thiam o ma chuan local chuakin lalber tuna hian tui pui chunga cheng nung cha te na chatakin ithil ti wang khan an tuar meka khonga in chan chuak turin i local thiangem an mani tidam turin an mamo che ni ti in a han soya an lala an pom vek to wang khan a hlim em awangin doi thiam o chuan engma choi buai lovin tui pui chunga cheng nung cha te chan pui tura kal chu alo rem ti ve ngal maya ti chuan alung thil ti thei chu a ngonga chuan or chungin tui pui a chuan a han pen luta a ma che alisai le ami ti ho chuan ruah man na fel tak mai lo siam sa dia min an thanga chuan
doi thiam o chu a ok ve ta thunga tuipui chunga a pen lu nu rei vak lawa chuan karen chak tak mai chuan lo man zuin mang angin a che ta chel chul maya ti chuan rei lo te a chuan ni khoshi lawa lu zui ngalin tuipui mong lama chuan a bil ta ruai mai ani chutia ni khoshi lo le engma ti thei to lawa a han hluk ve le chuan huel chuan a ngonga a ur lai lungthil ti thei chu a lo lak sak ngal vata chu alisai chu pe in alisai chuan doi thiam o an adi chia to zong te le a hliam to zong te ti dam nan le siam that nan chuan chu lungthil ti thei chu tangkai takin a lo hmang ve le ta thung ani chumi hnuwa chuan doi thiam o po chu lo har chuak ve le in thliar kara chuan arun kal chuak ve le ta a tuipui chunga ka renin aman laya lungthil ti thei a hmang tangkai thei mi a lo mai le na a tho sak thei mi a lo mai kha makati in a hre thiam lo hle maya alisai le ami te ho chuan ani chuan le lung hmangai na le za na nei mi a lawa ama ta na thatur adu wang chawa na sataka a ngai sak chiam awang khan leilung chunga ro rel tu pathian lom lovin lungthil ti thei po chu na thok thei lovin alo siam ani ti an lo shila chu thliar kara cheng ho zong te chuan leilung thil te an hmangai zia te le za taka an enkol thu te an soi zui ngal boka chung thu te a han sha chuan doi thiam o thui hruai khemi kha lo pen chuakin alisai hna chuan doi thiam o an lo kol ve thin lungthil ti thei phel le lam chu a peta a doi thiam o a tui taka muthilai in alo laru dai mai hi alo ni a chu a han mo chuan o a chuan thinrim mai hian engtin nge ti thei zo khemi engtin nge ke ima sar hi min phasan ngam zo ti in alo hal tu na khemi a chuan min ngai dam ro poi ka ti hle mai ke po an ma niang hian leilung hmangai tu ni ve ka duwa chuwang chuan nang chuan thil ti chia chau hi itum chi wangin i thui hruai ni zel hi ka du to lawani tia soin alisai hna chuan injinga hian kalotel ve thengem ti in a handil zui ngala alisai chuan o te reng mai kan jinga hian lotel ve turin kan lo loma che khemi thlamuang takle nuam ti taka i lo chen ve kan be che ti in alo som ve ngala doi thiam chual tak mai o ai ro chu an jinga tel ve tur chuan an du talawa alisai chuan lungthil ti thei hmang chuan doi thiam o chu a chen na ram hnuai pil ril tak maya puka chuan ada le ta ni chutarang chuan khemia ero chu alisa I ro rel na hnuaya chuan chu thliar kar nuam le moi em maya chuan hlim tak le thlamuang takin a cheng ve ta zela mitin te chu in ngei tlang tak le in hmangai tlang takin an cheng ho ta zelani ole tuna chuan pathian thu ilongai thlang u Isaya bungkhat chang som baria na changa chang som ni na thu hi kan chia range lalpa chuan ho te u ingai tua tlang tiang u in swal te chu senlar angin om to ma sela vur angin awarang senduk angin sen to ma sela beram hul angin a omang ti nuam tak le thuoi taka inom chuan in rama thil tha te hi in eyang nima sela in dulawa in hel chuan khandai in ai zawang cheu ati a lalpa ka chuan chu asoi to ni pathian thu kan oya athu anga kan nun kan mana bible ti tura min shilte ama kan hmangai na wanga kan ti a tilo tura min shilte kan tilo ngam zel ani pho chuan pathianin amal som na chiar sen lo min vur hi kan va in min tiam chawani ole
kan vai hian hlim taka le thlamuang taka nun man the hi kan du thewa mahse khovel nomna le ropuina te sum le pai te hosakna te hian hlimna tluan tling le thlamuana tak tak min pe thei chuang si lawa chuwang chuan hlimna le lungoina kim nei kan du ni chuan iswa chau a oma wangin iswa bel tlatin kan ni tin nun te aduanga man zel kan tum theu don nia